Song of the Year Gospel Nominees. Engmah ka hlau to lawng, satu Benjamin le Isaac, hua tu Benjamin le Isaac. Engtia thei nge, satu Maruati, hua tu si Lalzarmawia. Engtia thei nge mo, sing mi to na hian, ka chui chua tia mo si lo mo, I ma ngai na aril hian. Hringnun, satu Vanlalsailova, hua tu Vanlalsailova. Da na van nei na dong tu, a van chua. Ka zawng hian fakche nuam satu Zorema te hua tu Lalnunpuia Hrahsel. Ka zawng hian fakche nuam ka engkim hi ta ani ka mangai che ka mangai che. Lalpa acha satu Lalduhsaki hua tu si Lalzarmawia. Kata lalpa cha ani, o kata na cha ani, kakong tetluangin lang lo makse. Thleibik ka nei lo, satu Lianhna, hua tu Lianhna.